Welcome to PC Shah's channel. Kapa unaupa kha ziak tu zuali khiang te ole kumsang ni som panga borvel khani taing ka ria chuti lai chuan high school kal lai tlerol chuak lim hlot kha kani a tuna kan soitur kapa unaupa hi sipai pension ni in aizol veng pakhata nu pare ka khosa in fan nei lova unakal zela annu chuan boral sanin kapu unaupa puthanga chuan chungte belin midang ina akhosa ve taro ya an unau hi pangani in panin boral to a aladam pathum te po mun inang lo thewan oma kapu hi thingtlang lama omani khatia puthanga chungte belta kha damlo na intlak buak chovin a bok sop chhota viau maya chungte na om tho ma se tlema mission ve deu anlo ni to na kapu chuan thingtlang lama puthanga chu lak chaw enkol chu rotta a ti chuan kan kholama kan enkol chhota ni kan enkol tan tirpo hian puthanga chu a bok sop to viawa ding chung pokal thei to lovin thu chung hlirina tolve shu trut zelani ka unaute tila ka ka jente ho hi khopui lama na le zirna wang ten omde uve ka wangin keilo chu han boi pui tur eme manom si lo ka pu te chung kwala tar pani le tlangwal senior pakhat ve mai an ni to wangin ka boi pui ve na savia wa ke ai takero chuan kapi tar ve to tak nen ani nom na sa zo kani reipo kanin enkol ma in khum betin om ngal der maya tu le fani ve talo na fam chu a khongai thlak thin khop mai zanlai ani a keini kanau mi pa nen mu to in kanu le pa te ro kapu te in lama puthanga chaw e ma wangin an lamen pui thung kamuthil tuilai tak chuan ka phone khum lu ka da chu ron ri a zanlai a chuan a ring du viau mai phakchual chung chuan ka han bana phone ka chan rual chuan puthanga thi thu ka chungten min lo hrilani chu ma se ka ti lai khan tleirol mai kalani ka ti kha ngai samrual ka lo ni nen lo in boi pui ve to ta chu min thong lovin ka sun lo ti la ka soi sual deuh mai thei maro chu theng thonga khan thok e mem lo ani ber mu chuak nen mithin lama po kan unau chuan kan chuk thlave ta lo ani atu kho lo wara vuina program te kan man zo meu chuan a chonu rui to mai pona ko ma wangin in chung lama lu ka tuma kapi te in lu don hian kailon step thui vak lo oma thingtlanga chuan tap chak mai chem na kan nei bok kapi te tap chak le varanda hi in zon chia omin tap chak le varanda in dai dan na banga hian dar thlalang tuk verlian vak lo hinda a chuta tang chuan pon lam varanda tanga tap chak chu lang thei vek ani chutia in chunga lu tuma varanda ka pen chia chu dar thlanga tang chuan tap chak lam chu ka han hoi zawa chuta ka thil mu chu ni he puthanga chanchin lo in tan na chu mi pakhat puthanga ruang am ne na in tiat via wang puthanga na thi mania hak kamis adum le vara range mai ha in min hnung chon zonga thu ka mu ni chu enga ma ngai lovin in chunga chuan ka luta tap chak lama chuan ka tlang nga la ma se tap lama chuan kani te ho mei chia hlir ba kan lo om lo mi pa o zong mu turan lo om lo kani te bula chuan thuin ni helaya mi pa kamis dum le var rang ha kha khonge oma ti in makka ti chuan ka zot ta thora ma se kani chuan tu mi pa man thulo ti in lo chang dai ni chu ka mu chiang viau si a minit khat em po ka mu na tangin la ral lowang chutia ka mi pa mu bo ta thut chu makka ti viau mai local son ta te reng po ni se in tok tur kan ni ngei si kani te bula chuan ka thil mu chu ka soi ta topa ma se anni chuan min oi sak lo na samai i mu suala ni don chu ta hian dar kar chuang kan thu to a tu mi pa manon thul hei nem an ti tlat ani chu keila ka thil muwa ka chiangin ka tangna ve bok nen a to pa chuan i puthanga na ron tlo che ni chu nui hok hok chung nan ti ta a ma se keiro chu ka nui ve thei der lo ka muang khan mu ve miu lo ani za na lo ni a kani te khuwa kan thenom loka kanau mi panen zan khat riakin kan pheya
atuka kani terwala hole tur kan ni ka thil mu te kha ngai tu azom le em to lo lim tak chuan zan ria te chu kan han e ve le a zan mu thun ani a kanaw nen room sana kan mu a relo te a kamu hil ve mai boka ma se ti har tu mang mai ka har hlol dar zat ka en chuan jinglam dar ni la ri lo deu boruak la chu zan tira lum te reng nen a vot vur mai le ngal engemuni hian min mol tlating ka ria muthile tumin kamit ka han ching luingia la ma se kamu hil thei to tlat lo ka in le ton se ka pangte po a kham de ur to chutia ka in le ton sek lai chuan kan mut na bul chia tuk ver chu aron rile rek rek thina atir chuan thli thoin na thelvela le nanga aron tiri niang ka ti maya ma se rei fe nuwa po chuan angai ang chia chin aron rile rek rek thina ka ngai chu thazan to lo tukvera chuan parda in zarin chulam chu ka hoi tareng maya chutia tukver lam ka hoi reng lai chuan voile khata room chunga chuan thlivot tak hi ron thovu ka ni chu a ui deuh huk le ngal thliron lu na turin tukver kan hong si lo ka tirila ron khu tana chun lama ka thil mu te kha ka ngai tu na ron lut ngal zut zuta ka rizai sin lai chu ka mer ngat ngata boruak vot tak ka ra chuan ka mu thlan deuh dup to tukver lama thom la chu re thei bok si lo ka naw soi har ka tum la in mak tak main a har thei mi lo le ngal ka lau to tak zeta ming chung po ka lau to sa nen ka mit ka chingam der lo chutia ka khur deuh dar dar lai chuan ka rizai sin lai chu nuailam atanga pot tu om ti hriat tak hian a tol thla hret hret ani chu ka lau lu tuk chu ka tholop hlop to a ka thei ang tok chuan ka pon chu ka pot let ve trang tranga chuta ka pon chu voile khataron phi popa ka khurna sabok nen ka chel het zo lo ka pon chu chuata chuan a tlata chuta le ka khummonga chuan ka pu unaupa voin maya kan vuizo chi kha nui vur vur chungin ron ding ani chu ka hlaulu tuk chu au chu ka tuma ka theimi lo le ngal putanga la chuan chiang taka min en chungin ala nui vur vura ataksa chu chere me ma amit khura thuk da ka asambul lam thin kha atlakol de uveka akha to kin a to pheu phewa a mel chu damlai mel reng reng a puto lo adang bela amit meng te chu sen vek ka taksa chu ka che thei bok si lova ka lau e me maya chuta anui vur vur lai chu top thutin rum takaminon enin akut jung chal zur to tak chuan ninong kok sia tamaya ka lau lutuk chu ka khur dot dot to kabula ka naw mula chu amut nge mel e me mai le ngal chuta karen chu ron thim thuta minute khat pot ling lawang aron eng le ngala khumong lama puthanga chu lo bo to ka thawoi thei ka taksa po mak takin chople chilin nichin maya khong lutuk che theilo kha aron zoi ngal veka ka kut po ka che thei rang takin kanaw ko tumina lama ka in hera chuta kanaw maizo na tang tak chuan puthanga chuan lian kel kolamengin lo mel ko mai ni chu ka lau lutuk chu ka rak chuak ngal chiama a thim mu pa engma ka hrizom to lo ani ka har le mek chuan khuwa lo var war to kabula kanaw mu po lo om to lo kalu chu na bura khuma chuan thu chuakin ni zan lama ka thil ton te chu ka ngai tuak kira ka tirila khur le ngal dot dot rang takin ka in per thova room chu ka chhuah san ngal wata kanaw ka mu chuan mam ni zan khan thil hriati nem entirnan ka auri angte ka ti chuan min en deuh huwa hre mai lo tiamin chang na kalson ngal dai ka din na nga ya chuan ka ding khong renga engtin nge khatiang khopa ka auring chungpo khan ka bullo ka muina hriat lo zok midang ho po anom da na tang chuan engman hriat lo mel makkati tak zeta ka thil ton te chu engma soi talem lo chuan kani te nu pa nen chuan gang kholama kan let le ta ni engmo in lama khoi fel ngai oma wangin kan chenghal zung zunga atuk chu sunday ni a mu fai tham khonin ka pi te na chuan ka lut do na khwar in riak te pon lo tho sap sap to varanda ka pen chia chu in chung lama tangin puthanga chu adam lai thu chunga kalve tok tok ang khan kongka chuan ron chuak ani chu ka phudora ka bu fai phur lai po ka thlau bongal veka
ka hlau lutuk chu ka khur le ngal dot dota in riak ta chuan mirom boi pui ngal wata kong ka le lam ka en le chuan puthanga chu lo om to lo midang ho chuan an hu ve lo ti hriat takin engman soi lo makati emem tak chu tinge keima chawin ka mu bik ti hi ni kanu le pa bula ka soila in min oi sak der mai si lo ti ngai na takpo ka hre to lo zana ka mu hil thei ngai bok si lo zan khat chu in riak an tin to bok nen ka chung teram ria hlanin ka pute na chuan zana ka ria ka zan mut don chuan thut thlenga phone khoi pa in ka mu a chauka lam chi onin adang chun o vek to chauka tanga karen eng chuan ka mut na en pha ka wangin ka om na lam chu ti en ve nga in ka hrelem lo chu tia phone khoya whatsapp lama thienten kan in hial bap bap lai chuan boruak vot tak hi a mang bok khana ron thole vu ka voi khat ton na ni lo wang ka the thiam nga la ka khur le ngal ti ti der mai chu ta voi le khata bathroom kong ka mut na tanga lang thei chu aron in the hong thu e ni chu ka hlau lu tuk chu au chhuah ka tuma a mang bokin ka au chuak le thei ta lo ka kut le ke la ka che thei lo wa zeng ang mai ka ni chuta bathroom atang chuan puthanga ngei mai chu aron wak chuak ta ni chu kalam panin laron bok wak zui ka hlau lu tuk chu ka mit tuet la pur to a minon nai zela thi dan dai ka du rum to minen kurmaya a mela chu damlai mela pu bok si lo ka hlau to tak zet chuta kabula ron thleng tep ti chuan ka pu te ru matang chuan thoma ron oma chulam chu puthanga chuan a hoi vuta ru matang chuan ka pi hi ron chuak lol maya engemon hi ron khai chuak ka ilamu hil na nge hei I puthanga serins man hi kan khumlua lo oma arim chelutuk khumlua tunge moni lo da reng ni inti pala lo om e mai kan ronge tin tap chak lampan chuan meya chuan a vom lu ta alo la wam nge ni tap lama tang chuan rim che takaron chuak nga la chuti rual chuan ka ma ya puthanga chu sirins ka pin meya vom lu lai tak om vel chuan a au ruaya boruwa ka chuan ral tariai ria ni chu vele ka thok ka taksa zoi ngal veka ka pi lo le chun ruma ka zui lu ta ka pu ne nanin kara chuan ka mu ngal mak keima chuan ka mungam to thlot lo ani atuk zinga chuan kan ina ka ho a chuta tang chuan voi khat ma tun thleng hian ka pu te na zan ka riak le to lo shim shima puthanga po kha zana tang khan are ta makani hotel nei tu pa thla ziak tu joana tluang pui mar zo te tuna kan soi tur hi ataka thil thlengani a atong tu te zinga hian a ziak tu ngei po hi tela ma se khoming le hotel ming vel chu thupangai dona wangin min lo hre thiam don nia kumsang ni som khan kan napoi mo wangin kan ho tu ten survey nei turin mi paruk vel chu khopa khata min tira thoi tak chuan gang kala kan wathleng chu rin ai nan khua chu nuam reu phiana ai zola pianga seilian ni maila thingtlang ka jin tlem em awang hian ke tak phei chuan phai vairam jin ai ma in thingtlang a jin ka chak jok ma a kan nai na lo zir bok nen ka du thu sa mangai chuan thingtlang khua chu ka mutam ve to hlein ka ria chu khua chuan ai bia thlen tum jok kan ni a ma se thlengan lo oma wang le riana hmuna om lo wangin zan ni lek riana tur hotel pakhat chu min ko hmuwa chu hotel chu a banvel cement ni in a bangle chungvel chu asam tai pasaka ni a om na hmun wal autte chiam lo ma se riak turan nei tha phian le nga la ke ni thian za hu chu kan riak ve ta ni anuwa mina theng tho angreng phian maya kan thlen hun lai vel hi ni pui lai ni a khwalum em maya chu hotel bulvela chuan chura rual thingkunga din thup awang chuan adai angrenga thlifim te hi ron tho senga karin ai chuan nuam phian mai zan khat kan riaka ai bilama ola om to takin tin kan vakala ria kan lo la oma nak tuk le lama ol chawang an lo ti wangin zan khat kan ria langai chuna survey nein mi na kan luta kan lu chhuah tam deuh wangin kan chaw angreng hle a hotel lam kan pana kan in bol fai nu chuan tlai chote kan ei ve ta a kan ei kham nu chuan
alum mai ti in po na thlifim don pa in kuwa le secret te ka zu a ka thian te po chuan minon zom ve nga la kanin ko ma kan ti a fiam thu te thoin kan nui dar dara chuti chung chuan mutalo hun tareng mai ti chuan kan mu ve le ta a zanlai pel to dar khat bor vel ni taing ka ria kamun na bul tuk ver hi aron rile kera min ti har zok mai ka thu chuwa ka kawa pheya tu ma ka mulova thlina chemlen ni ngei thingtang te hian tuk ver dar thlang chu lo vori lo ni in awan ho take o ti pa chon ka chuwa ka tuk ver chu ka wa honga thingtang chu ka pai thla a tuk ver ka khar kamun na lam ka hoi chi chu karum kong ka chu zawak lo hian alo in honga chuta chuan lim thla pakhat hian min lo en reng mai a thima wang chuan tunge o ka ti a ma se min chang lo arang ga khumbul lai chu ka on wata ma se tu ma ka mu chuang lo ngai that na po nei chuang lo chuan light ka ofa kamule tamaya ma se kamu hil thei ta ho lo chuti lai chuan karum pon lam kong ka zon vel ni turani ke pen thom hi ka hrele ta thlat mai silipar ri thlep thom hi ka te khin deuh arik dana tang chuan kongka ka wa honga ka wa chuak chu tu ma ka mu chuang lova ruma ka lut le chia chu ka khumbul tuk ver pon lama mi pakhat hian min lo bi kur mai ni chu ka phuzok ka kat dora ka pan nai do ne muni ka ti lai chuan ka ngai tu na chuan mi sual te lo ni ta se min khoi mai angim le ti te ka ngai tu a kan room om na kha achung zo ka ni a mihring pa ngai tan chuan khoya ma apon lamatang chuan handin theina tur om lo ti ka hre chuak ta ka hlau tan ta le maya ka tirila khura ka multhi te chu ding ngal wai mai ka room chunga chuan ka ding renga ani la chuan tukver pon lam mihring tan din theina po om lo atang chuan mi ron mel reng mai ni chu chuti lai tak chuan kan thian nu pakhat room le lama mu chu man mo deuh hian a room atangin atlan chuaka John ka hlau lutuk aron ti a kei chuan enge ni a tin ka lo zot wata karum tuk ver lam ka hoile chu tu man lo om to lo chuta kan thian nu chuan karuma mi pakhata lo luta ka khuma ron lon chhovin minong kalkana tuk ver lama kala a boda ya ka hlau lutuk ati a atap tro to mai boxi chuta ka ngai tu na chuan thilom dan hi dik don lo tlat heti chuan tin karuma kaluta kawain hatha a ka thian nu pona ka hroi chuak chia chu kan ma zon thingkunga chuan mi pakhat lim thla mel po mu theilo thing henga ding reng chu kan wa muta ka thian nu chu ni khoshelovina tlunga la ka boi so mangai mi pa ti lo chuan ka hlau ve thowa o khur deuh chuan khongai takin min ti boi su min kal san ro ka ti a ka thian nu tluk na bula chuan ka tlu ve thopa ka har le chuan ni chu lo sang to viau maya ka thian te chu ka bula chuan an lo thu thapa kan ria na hotel pia om pa pakhat chuan hotel nei tu pa ber hi kum ni liam ta khan accident in a borala a thlan mu fo thina lom aron ti tamai ni chu survey man lo chuan chu pa chuan ib chu min biak saka ariak te thlaen hodon ti kan riat rualin kan in suan phei ta ngal rok korok ani tun thleng hian hotel aria ka hre pha chu ai chuan jin lo ka thlang jok thin ani